Pathian pawlin thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Jopa bung 36 chang 22 atanga chang 36 a chang 26. Ngai rawh, Pathian chuan a theihna in zo takin a ti a ni. Tunge amah ang zirtirtu awm? Tunge tihdan tur ruat sak? Tunge i ti dik lo ti thei? A hnathawh ti ropui turin hre reng rawh. Miten zaia an sawi thin a chu mitin in chu chuan en a, miten hlat tak atang an thlir a, Ngai rawh, Pathian chu a ropui e, kan lo hre lo pawh a, a kum zat te chu zawn chhuah rual a ni lo. Tih ni se. Sawilan tho ka tum a, chhiar loh marawh chu kan chhiar leh law law ang e. Zopa bung 42 chang khat atanga chang ruk. Tin, Jopa chuan Lalpa chu a chhang a, Engkim i ti thei tih ka hria e. I tum dal rual engmah a awm lo. Tuani nge hriatna lova thurawn thup bo tu hi? Chuvang alawm ka hriat thiam loh te, ka tana mak lutuk ka hriat loh thil te ka sawi ni. Ngaithla rawh le, ka han sawi ange. Thu ka zawt ang chia mi hrilh ang che. Benga hriatna mai zawngin ka hre tawh che a, mahse tunah zawng ka hmu ta che. Chuvang tak chuan ka inten a, vut leh vaivut a thuin ka sim ta e, tiin Zawlnei Jeremia bung 23 chang 29. Ka thu chu mei ang tuboh lungchhut sawmna ang a ni lo vem ni? Tih hi Lalpa thu chhuak a ni. Timothea hnena tirhkoh pawl lehkha thawn bung hnih chang 19. Nimahsela Pathian lungphum nghet chu a la ding reng a, he chhinchhiahna hi a nei a, Lalpa chuan ama tate chu hria tih leh Lalpa hming lama piang chuan sual kalsan rawh se tih hi a thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Pathian hnena i tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu zan inah Ramhnun North Kohhran Pavalai pawl te Retreat Programme kal zelah zan inah Pavalai inkhawm hun biangin kan han hmang leh a. Lalpa, zan inah hian kan duh ber chu Pavalai member thenkhat te hi an inpek tawk lohna ngawr ngawr hi sawisel kan tum lo. A chhan min zawn chhuah sak la, i tana inpi thei turin min buatsaih ang che. Tichuan Lalpa kan Pathian min hmangaihtu zan inah hian Kan thil tih apiang hi mihring atanga nih chuan a fuh thei lo. I thu atanga nangmah atanga a nih ngei theih nan Lalpa nangmah zan inah hian a tharin min hriatfiah tir leh ang che. Ropuina leh chawimawina zawng zawng chang ang che. Hei hi Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Zan inah kan thupui tur atana ni zanah kan tawngtai a, mithi lamah te kan kal a, ka nite i a thi a, ka pa u chuan haw hnuah zanah kan be thelh leh a Pathian hnenah. Chu chu ka rilru a lo lang chu hei hi Pathian min pek a nih ka ring a, sawi kan tum a ni. Lalpa thu chu a la ding reng tih hmangin Pathian thu sawi kan tum a ni. Kan thupui atan chuan Lalpa thu chu a la ding reng tih a ni. Sawifiah dan hrang hrang a awm ang a, enge ni kan tih chuan Lalpa thu chu la ding reng tih awmzia kha tiang han sawi ta ila. Pathian hi mihring ang hi a ni ve lo va, thuthlak mai mai chi a ni ve lo va. A huhova tha kan tih a mala tha ti lo, a huhola hoa kan duh loh a mala duh ang chi hi a ni ve lo va. Ani chu a duh loh chu a tam zawk hian duh mahse duh lo a ni mai. Pathian chu a thuah hian a ding tawp mai a. A nina duh chu a tam zawkin duh lo mah se a duh a ni leh mai. Pathian chuan tha a tih chu tha a ni mai a, tha lo a tih kha tha lo a ni leh mai a, a thlak kual a thlak kual ngai lo. Chu chu Pathian mizia a ni a, a thuah a ding reng a, tha lo a tih hi a tam zawkin tha an tih avangin Tha a ti ve chuang lo a, tha lo a tih kha chu eng ang pawhin miin tha pawh lo ti lo mahse, tha pawh lo ti mahse tha lo a ti tho tho a, a ngaihdan kha sawhsawn theih a ni lo a ni. Ti hi Pathian thu in min kawhhmuh a ni. Chu chu zan inah pakhatna atan kan sawi duh a, Pathian hi Hei mihring anga hmana tha tih a lo rei deuh a tha lo ti leh hmana tha lova tih a lo rei deuh a tha ti leh mai mai chi, thla kual thla kual chi a ni ve lo tih hi Pathian thuin min kawhhmuh a, chu chu Pathian nihna a ni. Chumi chu kan hriatfiah theih nan ti hian han sawi ta ila. Mihring chuan tha kan tih loh te hi a lo rei a tha kan han ti leh a. Tha kan tih pawh hi a lo rei a tha lo kan ti leh mai a. Kan inthlak kual kan inthlak kual a, Pathian thuah kan ding thei lo a ni. Tehkhin nan ti hian sawi ta ila. Chanvo ka neih lai chuan zawng zawnga inpek hi sawi nuam ka ti thei, tha ka ti. Mahse ka chan loh hnuah tha ka tih ber a ni lo leh thei tlat mai ni. Chu chu zaninah kan ngaihtuah pawimawh hle mai a, Pathian in tha a tih chu tha lo kan tihpui thei a ni lova, Tha lo a tih chu tha ti mah ila tha a ti reng a, a danglam ve lo a ni. Mihring hi chu kan danglam, kan danglam e. A tute mah hi zep thu a cheng lo. Keimahni active theihna hi chu tha kan ti tlang vek a, kan active lohna hi chu tha lo, tha hi kan ti em em lo tlang deuh vek mai a, kan inthlak, kan inthlak a ni. Chuvang chuan. Zan inah hian Pathian thuin engtin nge tih tih hi kan ngaihtuah dawn. Hei thil a thlak mai mai lo nia, thuthlung hlui pawh kha Uaikha sawi kan kohhran hmeichhia Pathian thu a tui deuh, nute deuh hi inhria anga a hming ka sawi dawn lova, sawi thiam deuh hi solfa pawh kohhran hmeichhia vai ve mai thei te hi a lo va ngaithla leh ngei anga Uaikha chu Thusawi a ngaithla a min rawn zawt a, mi pakhat thusawi ka ngaithla a, Pathian khan thuthlung a thlak than chu thuthlung ni lo aw ti hian kan sawi nga hriatfiah nawm zawk nan a sawi dan chiah ni lo deuhin chu chu thuthlung a thlak chhan chu Thuthlung hlui kha an en chiang a, tha leh lo va tia a thlak ta a ni, a ti e, a ti a. Mi tam tak sawi dan tlawn tlang lawn tak a nia. Tha leh lo hi a ti a, a tirah tha a ti a, a hnuah tha leh lo va tia dang a, chutianga mi rilru bul bal lo a ni ve lo reng reng. Thuthlung lui hi a hma atang a goal lo hrim hrim. A goal ber chu dan avang ni lo, Pathian khawngaihna avanga Krista avanga thiam channa hi a rawn siam thar chauh a ni lova, leilung pian hma daiha Pathian goal, Pathianin tha a tih bera chu A fapa a mi zawng zawng chhandam hi a ni. Pathian fakin awm rawh se. Tha lo a tih avanga tha ti leh kual a ni reng reng lo. Thuthlung lui hi tha a ti em em a, a ti leh lo thutah a thlak ta tih lam a ni lo. Hei hi kan chiak a pawimawh. Tha a tih ber hi zanah hian sawi ka tum a ni. Pathian chu a thu a ding reng tih sawi ka tum a, tihian han sawi ta ila a fiah theih nan. Galatia bung thum chang sawmpakua ah dan chu engtizia lo awm nge ni le? a ti a. A hnuaiah chiah khan bawhchhiatna hi sual a ni tih tilang fiah tura. Thutiam belhchhahna a ni an ti leh a, a dawt leh a, Thutiamin chi thlah a tih a lo lan hma a hman tur a ni. A va han chiang em! Thutiamin a tih chu Pathian thutiamin Abrahama hnenah a tiam lai khan chi thlah a tih chu Abrahama thlah kal zela Isua Krista lo lan hma zawnga hman tur a ni. Galatia bunga thawma chang 24 a rawn sawi thla lehin, Dan chu Krista lama min hruaitu a ni. Nimahsela rinna a lo thlen hnu hian, A ni leh tawh lo ve tih min kawh hmuh a. Chuvang chuan Lal Isua hi Pathian thil tum ber a ni a, dan kha thil tum a ni lo va, Isua lo lan hma hman tur a ni. Isua a lo lan tawh chuan rinna hi kan hman tur zawk a lo ni ta a ni. Pathian fakin awm rawh se. Kan chiang emaw kan hawi a deuh em ka hre chiah lo va, ka sawi fiah a rei lutuk ang tih ka hlau deuh bawk sia, ti hian kan sawi lang leh teh ang. Dan kha thiam channa atana Pathian ruat a ni lo hrim hrim. Thiam channa atan chuan Pathian fapa thihna hi Isua khawvela lo lan hma deihin Efesi bungali chang khatah hmangaihna a thianghlim leh sawisel bo va, ama hma kan awm theih nan leilung pian hmain min hmangaih a, Krista min lo thlang tawh a. Timothea thawnhnih bung khat chang kuaah chutichuan unaute u engtinge tih kha? Ani chuan kan thil tih ang te ni lovin, ama duhdan leh remruat ang zawkin min chhan dam a, kohna thianghlim min ko bawk a, chu khawngaihna chu dan awm hma tein leilung pian hmain Krista Isua chuan pekin ni tawh min lo ti ta a ni. Dan awm hma daih khan Fapa ah chuan chhandamna min lo pe tawh a ni. Chu chu zan inah kan hriat phawt a pawimawh a, chu chu chhandamna atan a lo thlang tawh a. Engtinge tih kha Korinth thawn khat, bung khat, chang 26 ah a mi, chang 22 ah zawk niin ka hria. Chutichuan Khawvelin finna hmanga Pathian a hriat theih loh hnuin thuthil a thlak hmanga ringtute chhandam chu Pathianin tha ti hle si a ti. Pathianin tha a la tih ngat ngat chu Kraws thu hi a ni. A bak dang tha ti la nei lo hrim hrim a ni. A Fapa Isua Krista a min chhandamna aia tha tih hi a la nei lo Pathianin. Ti kha a hmasa berin kan sawi duh a ni. Mahse, a lo rei tulh tulh a hun a lo kal a, tlemin kan han inpek, kan inpekna kha chhandamna a maw ti tlat an awm leh tlat mai a. Kan han inpe a tirah chuan pianthar hlimah misual ka ni Lalpa kan ti kan han thawk rei deuh hlek a, kan tih tam avanga chhandamna chang tur emaw kan inti leh tlat a, chhandamna atan chuan Kan tih hi rintlak ni se, kan tih loh ni ni chu chhandamna kan chan loh ni a ni a. Kan thil tih ang te ni lovin ama ruat leh khawngaihna ang zawkin Krista Isua chuan Lalpan min lo chhandam zawk a. Ringtute a Fapa a chhandam hi Pathianin tha ti hle a ni tih hi Pathian thuin zan inah min kawhhmuh a ni. Chu chu kan ngaihtuahna lawmse pawimawh hle. Tichuan hun a lo kal zel a, chhandamna hi kan lei dawn lo tih hi ka sawi duh a ni. Thil pek te kan han pe hnem deuh hlek a, Pathian kan ngaihsak tha duh der a lo emaw khawp mai. Lei chhuah hi kan tum a mi aw ka ti. Ringtute thuhrilh a thlak hmang a, sum tama takin ringtute chhandam hi an lo hosak tak em avangin Lalpan ramthar rawngbawlna a mamawh em a, chuvang chuan suma chhandam hi Pathianin tha a ti thar leh ta tih a inziak lo. Englai pawhin chhandamna atan chuan a fapa thihna hi tha a ti ber a. Hallelujah, Pathian fakin awm rawh se. A aia tha dang tih hi Lalpan a la nei lo. Pathian thui min kawh hmuh a ni hei hi. Kei ka ngaihtuahna. awm lian khawp mai. Mi tam tak chu ip ah pawisa kan dah a, Pathian reng reng kan ngaihsak lo. Pathian hi pawisa khawn Pathian pawh ni lo kan ti teh ang. India note hi chuti em em in a mamawh lo. A siam tu pa ni. Rawngbawlna chu a tul teh meuh mai. A duh chuan e, Lalpa hi a quantity a buai lova quality duh a ni a. Chuvang chuan zan inah hei kan ngaihtuah chin a pawimawh hle mai. Inkhawmah pawh hian ai kal la kan tam ta hle mai a. Pathian ram thil pek kan pek a, khawi ip ip a maw kan thun chuan kan hawi her hi a ngaih hi a tha em em mai. Unaute hi kan ngaihtuah chin a pawimawh hle mai. Chhandamna hi vawinia hian thil dangah Lalpan a la dah lo. Kraws-ah chauh a awm a ni. Hallelujah! Lalpa fem rawh se. Kraws-ah mi a tlan luh loh chuan chhandam hi engtikah mah ni dawn lo a ni. Ringtute chhandamna atana tha a tih hi a la thlak miah lo tih hi Pathian thu min kawhhmuh a ni. Le, zan inah hei hi kan ngaihtuahna lawm se pawimawh a ni. Le, chu chu kan duh tawk leh phawt ang a, hei hi a tha ber chu Pathian nena i kan inlaichinna, kan inpawhna atana tha ber chu Kraws tho tho hi la ni tih hi Pathian thu min kawhhmuh a ni. Chung chu tih loh tur ka tihna a ni lo. Ngaihloh chu zan inah hian pavalai pawlte kan chak loh chhan pawh hi Kraws bulah hian kan awm lo em a ni tih hi ka ngaihtuah a. Hei ah tian han sawi ta ila Pathian thu a tui ve deuh nia ka hriat hi chu hei keini chu kan active thei lova rawngbawlin kan chhuak reng a. Vawiin thleng hian an la active tlat mai ni, a mak khawp mai. I hei kan ngaihtuah chian a pawimawh hle mai a. Chanvo chauh te nei avanga inkhawm chauh te ni lo misual ber min chhandamna min a chian chuan ama rawngbâwl hi A tih turah a ngai lo thei lo. Rawngbâwl lo tur hian a indah ngam tawh lo. Pathian fakin awm rawh se. Pathian be lo tur hian a indah phal tawh lo. Amah chibai buk lo tur hian a indah ngam tawh lo. Min Pathian hi a hmuh chian tak tak chuan chhandamna hi. Chu chu Kan mamawh ber chu Pavalaite hian Lal Isua Krista Kraws tunah hian Member hi 300 kan tling em 200 leh tih bawr vel aw 250 bawr vel a ni pha em e 300 chhuak maw aw 300 chuang a nia hei zan inah pawh retreat kan nei a ah mi 150 te chu han inkhawm ila a awm ve khawp mai amaherawhchu. Tei mai mai hian tam tih hi a chiang reng mai a, tei mai mai engmah ti mai ang. Pa chuan nia mahse an nakin zela an chhungkua tur te ka ngaihtuah khawp mai a, a tawpah chuan an la buai ngei dawn ni tih hi ka ngaihtuah a. Pathian te hi an ngaihdan anga ngaihdan nei ve maw an ti a. Khawi Pathian ram i pa nia maw, Pavala i pa nia maw an han thun a. Inkhawm te ka ngaisang lo, kan thil pek duh mai mai an han ti leh a, an thil pek mang khan an ngaih an ti tha leh a, Zainah hian ka sawi lan duh a chu hei kan ngaihtuahna a lawm sela, kan ngaihdan ang hian Lalpa kal lova, Pathian chhandamna leh Pathian tlanna min a hriat chian tak tak tawh chuan thil pek hi a duh tawk lova, a taksa hi a inhlan a, A taksa pawh hi pakhat chauh a ni hi pawi a ti thin. Lalpa fakin awm rawh se. Taksa tama tak hi nei ila. Lalpa tah hian inzem darh se tih hi min kraws a hmuh chian chu a ti ngei ngei. Chhandamna kan chian loh vang a ni a bul ber chu. Chhandamna atan hian kan thil pek hi Lalpan a pawm lo. Ringtute chhandam nan thuhril a thlak chauh hi a tling. Chu chauh chu Pathianin a duh chu a ni. Chu chu zan inah pakhatna atan kan sawi duh a ni. Chumi chhandamna hi min a hriat chian tak tak tawh chuan sipai hote Lalpa thahnem ngaihna in an kal tlang tak tak phei chuan kum in i kum Christmas te kha aw ka tia hei ON kan han nei a operation Nehemia Thiante nena kan kalna kha ka duh tawk lo ve, a tawk lo ve ka tihna ni lovin a zep thu a chiang lo. Kei ka chhunga mi hian tawk a ti lo va, tih mo hnenah a huhova kal chu kal tawi a awl em ai, keimahni team in kal ang i ka tia ban veleh kan hrilh duh miah lo va kan thiante keimahni team in kan han kal ta a, zan khawtai rek rek a thlengin kan han vak chhuak a, chulaiah chuan Aw urlawk zan te kumhlui thlah zan te kha tam tak ni hi ka chak ngawih. Engtin nge tih kha thumak ka sawi nin theih loh chu Kalvari chanchin hi a ni. Engtin nge Pathian fapa mal misual ka tan a lo thih? Kalvari chanchin ka ngaihtuah tawp hlei thei lo a ti a. An ngaihtuah vang vang a, van tirhkote han zawt a, Nangni vanangel thianghlim leh Serafim ropui te u, nitin Lalpa rawngbawltu leh a duhzawng ti thin te u, Kalvari tlang chanchin min hrilh thei lo mi? Tin angel te an zawt a, anni lain tlan loh na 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 engmah hrethiam hek lo. Lal Isua thihna chanchin hi Petera phei chuan bian chak a ti a, a bih pawn bih pha lo a nia, a en hmaichhan a en chu sawi loh. Chutah chu veleh chuan chu kraws tu hmu tu chuan, kraws hmu chiang tu chuan ama thlarau ngei a tir leh ta a, Aw ka thlarau chu tlangah chuan chhuan zanin va leng fo la, i Lalpa kraws leh rawh awm chu nungin i va hmu ang a, Kalvari tlang chanchin a lo hrilh ang che. An hrilh ta chu a duh thawh ta khawp mai a, Bengali piang thar a, e khai a hlut dan hi tia thutpui mai mai thei ni tawh lo, chhim leh hmar chhak leh thlang a mi a ke bulah lo kun sila, a pui a pang a lian a te hming fakin zai rawh se, Kalvari a am tan a tuar tawh vangin Pathian fakin awm rawh se. Min Pathian khawngaihna Kraws chhandamna chanchin hi a hriat chian tawh tak tak chuan e, amah chu va hriat hi a duh tawh lo. Midangin hre ve se tih hi a duh a ni. Tunah pawh hian Evangelic ai kan rei tawh dawn lova, Evangelic Evangelism Sub Committee a ni tawh mawk a, aw Evangelical Cell kha a tir a nia, tunah chuan Evangelism Sub Committee a ni tawh a. Chu chu pavalai pawh kan ding a ni. Ti hian kan han ding a, kan din chhan te kha kan hriat vek ka ring a, ka sawi nawn lo mai ang a. Chuvang chuan heng zawng zawng hi mi hla te Krista tana nun kha kan thupui a ni a. Mi mang ang te, mi nun nei lo te, tuihal te, mang ang te nena Kraws in a tihdam kan nih tawh chuan e khai chhim leh hmar chhak leh thlang a mi a ke bulah lo kun se, a pui a pang a lian a te hming fakin zai rawh se. Ramlun nawt pavala hian kan ti thei tak tak dawn em? Nge? Kraws bulah hian kan tei anga kraws hmu chiang lo tawk hian tih hi ka ngaihtuahna a awm a. Chuvang chuan mina hmuh chian tak tak chuan amah chauha hriat a duh tawk lo. Midangin he chhandamna chanchin tha hi hre ve se, lo hlim ve se tih hi a duh thin. Kan zungawl veipui thin te khan i e zu in leh he nun in nawm hleih dan chu hahthlak angin lang mahse Pavalaia tel ka tel atanga kan chhungkaw danglam tawh dan zia te hi aw an chhungkaw sawn an mamawh ve an sin hei han chang ve sela aw tih te Heng zawnga zawngah hian min Kraws a hmuh sian chuan Kraws a Pathian thahnem ngaihna hian a kal tlang lo thei tawh lo zawk a ni. Le a kha ni. Chuvang chuan chanvo bawk a sawi leh dawn. Hei fellowship kan nei a, nakinah eng emaw Pathianin kan chanvo tur chu la dah zel dawn a, chungah chuan chanvo leh nihna ringawt buaipui hi chan loh hunah a ho hiai thei. Thlarau lam nun hi ho vek thei. Chuvang chuan zan inah hei kan ngaihtuah chhen a pawimawh hle. He Pathian Remruata hi enge a thlan, enge dik a tih? Thuhrilh a thlak hmanga ringtute chhandam hi Pathianin tha a ti a ni tih hi Pathian thui min kawh hmu a ni. Nge chu chu ka duh tawk leng a, dawttu-ah chuan keini chuan helai engvang nge kan tih chuan tha kan tih ang hian Pathian hi awm tura ngaihna kan neih hi ringtu thlarau lam nunah a chauhna ber a ni. A nihna takah chuan Zu pawh hi kan chauhna ber niin ka hre lo va, duhdan kan nei a, ke pen duhdan kan nei a, nupuite awmtir duhdan kan nei a, chhungkaw inrelbawl duhdan kan nei a, duhdan kan nei a chu kan duhdan a chu Pathian kha rawn inher rem tir a, kan duhdan inchhan tir kan tum a, Pathian hi a duhdanah Mi duh dan a nasat avangin danglam mai mai a tum lo. I mamawh em avang leh tha i ti em avang khan Lalpa hi danglam a tum lo. Nangmah tum a nei a, a tum chu vawinia hian engti kawng mahin kan ti danglam dawn lo tawp mai a ni. Piangthar tam ber min kawm thlarau lam hmun an chauhna ber chu Pu Thangte zu a nia kei chu hei ka in ve thihna a damdawi a ni. Kan kawm kan kawm kan han chhui kan han chhui hi chu zu hi chu lo ler zel, damdawi hi lo ler zel, a bul ber chu mihringin a future ah maw tih lo thleng se ke pen dan tur a duh a, a eizawnna ah thil a plan a, a ruahman a, a chhungkua a nupui a kohhran a rawngbawlna ah pavalai pawlin chutiang chuan ti se chutiang chuan ti se ngaihdan tak tha pui pui pavalai tan pawh zawm sen loh kha. Member te hian kan kawl theuh mai a ni. Hruaitu ai pawha an hruaitu khan mawl a tihna ni lovin an ai pawha ro fing pui pui rawt thei tur hi kan awm a theuh mahse Pathian hian tha kan tih dan hian chet zung zung a min hruai zung zung hi a tum lova tha a tih dan hi tha kan tih dan kan kalsan a Kan programme a hnuh luh tum lova, a programme a kan in submit ni apianga Lalpan a ropuina a tarlang dawn zawk a ni. Pathian vakin awm rawh se. Chu chu kan thlarau lam nun atan a hei zan inah sawi kan duh chu a ni a, a nihna takah chuan hei Pathian faka lam te pawh kan chak a, ka sawi let leh dawn a, hma zanah ka sawi ngate ka theihnghilh a. Tunhma ka chuan kan kohhran hi pavalai rualin Lam tual hi an mawi a, kohhran an ti nung thin. A rei tul a tul a. Pu Sangkam lova mal chhuak ngawk ngawk zan hi a awm nual tawh mai ni ti teh ang. A then hei rawn lam zeuh zeuh chu kan awm a, hei a Sarngaka te ho te, a Pu Sang Nging lova te, a midang te pawh aw. Ah hei Pu BM a te ho pawh ka lam seng lo vang cheu hei Pu Tira te ho te ka lam seng dawn lo midang te pawhin awm tho awm an zaina ka sawi lan duh chu khang bakah khan midang te pawh a tirah khan enga ti nge heng zawng zawngah hian phuartu kan nei tlat le phuartu nei chuan rawngbawl hi a nuam miah lo nune hi a kuak hawk loh chuan Pathian rawngbawl te hi a nuam miah lo. Hei hah deuh hian rawn kan bawl a ni. Ti deuh chuan hian rawn kan bawl a. Zan ina kan sawi lan duh a chu hei hi a ni a. Chutiangah chuan chhungkua te, nu leh pa te, nupui fanava te, pavalai anga rawn kan bawlna te, kohhran anga rawn kan bawlna te duh dan fing pui pui tha pui pui kan nei a. Chung chu a hlawhtling thei si lo hi mi tam tak beidawn rukna a ni a, chhungkua pawh kha kha Pathianin tihhlawhtlin a tum lo ti hian kan sawi teh ang. Jeremia bung 23 chang 24 khan ti hian a sawi a, Bible-in ti hian min kawhhmuh a ni, Ka thu chu mei ang, tuboh lungchhut sawmna ang a ni ti a. Bible chuan i thu chu chak, a thu chu chak takin a tlan a, mi a ti dam thin a ti a. Hei lungpui ni ta se a thu khan tuboh ang a nia, a chhu sawm a. Kan ngaihdan te, kan duh dan te zawng zawng kha Pathianin a programme ah a ngaihdanah hnuh luh vek a tum zawk a. Keini chuan kan ngaihdan leh duh danah khan Pathian programme a hnuh luh phet kan tum a, chu chuan a hlawhtlin lovin kan thlarau nun a chau. Mahse chau ang a lan kan duh lo. Zu in em chu kan ti a, kan inkhawm tawk tawk a, thlarau lam nunah chuan man kha kan pha tawh lo. Engvang nge tih chuan kan programme ah Pathian hi hnuh luh kan tum. I programme ah Pathian hnuh luh tum suh. Engtinge tih kha? Tinge tih kha? I tum dal rual a awm lo. Tunge i ti dik lo ti thei? Tunge a tih dan tur ruat sak? Ngai rawh Pathian chu a ropui a kan lo hre lo pawh a Jopan a ti a nih kha. Bible ah kan hmu a. Chuvang chuan zan inah hian Pathian tum dana Amen pek mai te khin nan Pavalaiah hian ka han kal ta a, chhungkaw harsatna nei chunga min ko va nih chuan harsatna nei ve lo ka en thiang lo reng reng. Pathianin harsatna nei chunga min koh khan ka thianpa anga harsatna min vaikian sak kher a tum lo, keimah a tum kha Harsatna nei chung pawha mi ka va a ropuina mi hmuh tir a tumna ka nenna zawkah Pathian thil tih theihna ka hmu dawn a ni. Thiamte ni ang thlap thlap nih phawt a, anmahni anga an chhungkaw boruak anga ka chhungkaw boruak awm fel tir ve phawt ka tum phawt chung chuan Pathian aw ka ngaichang dawn lo tihna a ni. A sawi fiam aw. Zainah hian kan lawngbawl leh zelna tur atana ka rilruah lian deuh mai awm a awm si a, ka sawi fiah thiam tawk lovang tih ka hlau khawp mai a, tiin han sawi ta ila tum dan ka nei ta a ni. Nupui an che i nei ti teh ang, nupui an che. An pavalai hruaitu hian a hming ka sawi lang lovang a, hmanah kan nu hi chu huai a nia a ti a, ka hre reng tawh a, hnung lam atang an rawn melh zauhin ka hria a, chu chu huai a nia a ti a, nupui kha a inang vek lovang a se. Mi nupui te anga tih danglam tum kher kher tur i lo reng a. Pathian kha kan program ang anga che chi a ni lo. Kan duh dan anga piang a che chi a ni lo. An che chi nei nih chuan a an chehna hmunah khan i thlarau chhan tir a tum a ni mai. Pathian thu ah zawk ka in submit a, ka in admit a, ka ngaihdan anga kal phek tum lova ka pawm thiam mai khan Pathian remruat, a remruatah ka damna tur a lo dah dawn a ni. Chu chu zan inah Pathian thui min kawhhmuh a ni. Le, kha kha a example a nia, a fiah zo em ka hre chiah lova, chuvang chuan ka duhdan ka ngaihdanin Pathian kha ka kalpui thei lo hrim hrim a ni. Aw, rawng ka bawl hlim hian mite chu tlangval an ni a, tlangval lai changa rawng an bawl chuan an chhungten khawnge kalna piangah a rawng a bawl duh phawt chuan pocket money chu kan tum sak mai ang an ti tlangpui. Kei chu ka nau fate pahnih nausen te te hnute hne lai Kalsan ka nei a chu chu ka ngaihtuah vek a ngai a, vawikhat mah hi lak kian ka dil lo. Keimah a tum a neih kha midanga a tum nei nang lo. Hei ka ti alawm, Pathian thu te hi i tia wholesale tawp loh lai chi hi awm ve a ka ti a. Pathian chu e, kan han pian thar chin min chawi sang a ni tih pakhat kha testament chu a pa chu MLA daih a ni. Aw. But a pa MLA daih a nia, an piang thar chiah kha car a nei nghal mai ni. A pa in leisak a duh tawh lutuk a, a piang thar har si a, a ti riral zel si a chuvang chuan an piang thar kha a leisak a. Mi rethei fa chu han piang thar ve se, Lalpa car mi va lei ve lo ve han ti mahse a lei dawn lo. An chhungkaw dinhmun leh a Pathian program kha a inang miah lo a ni. A lei ngawt dawn lo reng reng. Chutiang chiah chuan zan inah hian Pathian hi keimahah program a nei a, a program a duh dan ang khan a kal a, ka duh dan anga her theih a ni lo a ni. Tei zan inah Pathian thui min kawhhmuh a ni. Chuvang chuan Pathian duh danah khan in submit mai ila, hei tunah hian kan duh dan hian kan her kual nasa tawh a kan ramah pawh a ni tawh hi maw. Kha min lo hrethiam ula kan sawi lawk ang a, tunhma te chuan ngaihzawng kan neih ve pawhin khawlaiah kan inkai det det ngai hleinem. Tunah te chuan he khawlai hian a inkai det det a, khawlai hian a infawp lo chauh tawh, an zak lo reng a reng. Tihian an inkai a, an kal det det mai a, inngaizawng kha chu inkaih tur, inkuah tur an ngai tawh a ni. Umm, lo hian han sawi zel ta ila. Tin, hei restaurant changkang tak takah an inhmu a, tunhma chuan nula tikhan kan rim a, ti rawh u, love letter te khan kan thawn a nula kan rim a, fer deuhin chhungkua te zawng zawng hriatpui nu leh pa te hriatpuiin kan ti ti a. Hmai chhanah kain ka hmangaih che pawh an ti tha ngam ngai lo va nia. Pasanga te in huai viau mai thei a, ka hre lo va. Kan ti tha ngam lo va, love letter nen ti khan kan thawn a ni. Tunah chuan e restaurant ah hotel ah an book a, ti khan engkim mai hi aw Pathian ngaihzawng nei a phal alawm, a phal lohna awm hleinem. An duh duh dan hian an pawt sawi kual an pawt sawi kual tawh a ni Pathian thu kha. Pathian programme a va luh phawt a, Pathian thu anga thil tih an tum lo va, an thil tih apiang kha an sawi Pathian thu ta ni ber a hian ka hria a. Pathian ah kan Pathian ah kan lut anga Pathian thu angin thil kan ti zawk dawn a, tunah chuan an thil tih apiang kha an sawi Pathian thu ta tawp ta mai a ni. Chuvang chuan hei hi a pawi em em a ni tih Pathian thui min kawhhmuh a ni. Chuvang chuan kan duh dan hi a pawm lo, kan duh dan hi chhiah zel hi Pathian thil tum a ni tih hi zan inah kan sawi duh a. Chuvang chuan a duh dan zawk tun din a tum a ni tih hi kan rilru a lawm se pawimawh hle. Chuvang chuan rawngbawlna kawngah pawh hian Ringtun atana sawt ber chu ka duh dan tih hlawhtlin tir tum lo va, ka duh dan a hlawhtling lo a nih pawh Pathian duh dan hmanga ke pen a, chuta in submit chu Pathian duh zawng ber a ni tih hi Pathian thu a ni. Hne dawt leh tawpna atan chuan tian Job-a chungchang kan hmu a, Job-a hi An tuar khan Pathian kha lak kian tir kha an tum a tuarna kha Pathian a tum lo nasa mai si a. Hete lawm tawngtai hlawhchham fe fe tur hi ka hre chauh mai. Tawngtai hlawhchham mi mang ang hi ka hre chauh mai a ni. Jopa te khan a natna kha lak kian tir hi an tum mai mai khawp a. Chuta an sawi chu maw Eliafaza, Bildada, Zofara te aw Hang ho kha an han thut chilh a, an han hrilh a, Zopalaiin a tuar ngawt mai thenawm a ai sual zawk in tuar mang bawk si lo. Ani inthawina tuk tin hlan thin hi an tuar ringawt mai kha a hrethiam lo va, Pathianin a tuarna laksak tak hlauh dahin a tia, an ang vel a, an sawi vel a tah chuan Zopa chuan tihian a sawi a ni. Pa nei lo tan pa ka ni a, nu nei lo tan nu ka ni. Ka ina lo kal kut ruakin ka chhuah tir ngai lo, an ti te te a. Chutah chuan an thenawm te an en a, an bawng puiin nau a lo nei, bawng pain an ti an en a, bawng pain chi thla thawlh lo, an bawng puiin no va chhiat hek lo. An fanu te an fapa te uaiin nen hlim takin an awm a, Lalpa tiang chuan chungah thla lo. Ve. Pathian hian misual a hrem a, mi tha a hrem lo tih ringawt kha thuthlung hlui an ngaihdan a ni. Mahse tah hian a lo ni vek lo. Pathian mite ngei ngei hian tum a nei. Nakinah ka la sawi dawn. Tum a nei a ni. Tum a neih tawh chu e an that leh an fel lam ai mah hian a tum tih tlang phawt hi Lalpa thil tum a ni. Tawp mai a ni. Tu ah pawh a thil tum tih tlang hi Lalpa thil tum a ni tawp mai. Tah chuan an fanu te an fapa te uai nen hlim takin an awm a, Lalpa tiang chuan chunga tla lo an ti a, amah an in en a, kei ve zawng zan kan mua ka vun a awh phui a, zing kan tho va, a lo khi chat a, a lo lung nuai nuai a an ti a. Pathian hming lam duh chiah si lo, Pathian an chhe lawh sin, ni khi an chhe lawh thiam chuan an chhiah lawh rawh se, mipa fa a pai ta e tihna zan nen chuan enga ti nge ka nu hnute hnek tur khan mi lo hmuh, enga ti nge ka nu mal chungah khan mi lo chawi sei len an ti an ang tak tak mai a, a thiam thu kan sawi ange aw, fel zawng ka fel a ni an ti a. A fel apiangin an tuar lo tih ngawt kha a lo nih loh dan kha rawn lang chiang dawn a, fel zawng ka fel a ni, ka thiam reng chung hi Pathianin dawtheiah mi chhiar mai pawh bawhchhiatna ka nei lo chungin an ti a, sawi hlap a hlap mai a, chutah chuan le a thiante pathumin hnial hneh tawh hek lo, an hmaah Pathian a rawn ding ta ta a, tah chuan Zawpa. Mipa takin i puan vengna thu ka zawt ang che. Var paral sian zaikhawm lai khan khawiah ngei awm. Lungbang sathar lo nei lai i hriam mi, sakei bak nei vang lai chak dai pe thei em mi? An ti an zawt ta a. Awmzia kan sawi ange aw. Zawpa, nang chuan i in a lo kal, nangmah chawi mawi let thei, fak let thei che thil i lo pe thin. Kei erawh chuan min chawi mawi let thei lo. Sathar kham panga sathar lo neih lai pawh hi ka enkawl asin. Ka felna chuan fel in ti maw zawp a? I ina lo kal mi rethei ei tur i pek kha i chhuang maw zawp a? A nih leh mi rethei nangmah sawi mawi leh thei lo ramhnuai sakei bak nei chaw pe tur hian i felna la tlin em zawp a? A nih leh lungbang sathar lo neih lai enkawl tur hian i felna la tlin em zawp a? An chhuah chhal ta a. Zawpa chuan tihian a sawi ta a ni, I tum dal rual a awm lo. Tu a ni nge hriatna lova thurawn thup bo tu hi? Hei vang hian alawm ka hriatthiam loh te ka sawi thin. Chuvang tak chuan mahni leh mahni ka inten a, vut beng a hriatna mai zawin ka hre thin che a. Tunah chuan mahni leh mahni ka inten a, vut leh vaivut a thuin ka sim ta, Zawpa'n a lo ti ta a ni. Tah hian enge Zawpa nunah chuan a thian thil tum ber? Zawpa tuar tir ngawr ngawr a tum lo Lalpain. Zawpa'n chhuan tur a nei ve zawng a, zawng Lalpa'n ṭhi a fai vek a. Lalpa chauh chhuang lo thei lova Lalpa siam hi Lalpa thil tum a ni. Umm, a tumah Lalpa chiang em ai. Chuvang chuan Buai buai zawh mai zawh zawh loh tur Lalpa chhiah ka ngai leh tawh a nih hi. Min hre chiang em amah khian maw? Min hre chiang lutuk. Thiam thu sawi sawi pawh a ngai lo. Keimah hian amah dal tu awm apiangin chhiah mi tum a. Chuvang chuan Lalpa i tum dal rual a awm lo. Ka tlawm e. Ka sim ta. Zawpa tlawm ta rawih rawih mai. Tah chuan a tlawm ta ruai ruai mai a. Chu veleh Lalpan Zawpa a tlawm ral veleh Zawpa kha Pathian remruatah Pathian thu in a tih a tumah Zawpa kha a tlawm a. Chu veleh Lalpan a nupui a fate a let hnih a nupui hmangaihna a pe bawk a. A fate aia hmeltha a let hnih a pe leh a. Chumi hnuah chuan Jopa sawn malsawm a lo dawng ta a, Lalpan ropui a hlawh a, Jopa chanchin chu chanchin tha hrilhna a piangah hril a lo ni ta a ni. Chutiang chuan Zainah pawh hian ringtu kan zin kawngah hian eng buaina mah tuman kan tawk lo, tum a nei a ni mai. A tum a tih tlang theihna turin Lalpa ka tlawm e ti ila a che hma a ni mai. Lalpa fakin awm rawh se. Tum a nei a ni mai. Tumah hi tum nei lo khawp Pathian pawhin tum nei lo khawp a, ani kha chu tum nei hran a ngai lo, a fel lutuk tih tumah kan awm lo. E, ani kha chuan eng tum mah ngai lo, amah khu e khai hian a rawn ti nghal zung zung mai, hrilh a ngai lo tih tur hi tumah kan awm lo. Mihring cho lo chaw zirtir an ngai lo. Hei hi su hrilh ngai, hei hi su vuak ngai, hei hi su chhiah ngai a ni a. Chuvang chuan zaina hi phun nawi lo teh ang u. Engmah hi complain lo teh ang u. E unau duh tak i dinhmun hi rawngbawlna ah lo in a hap a har viau a, eizawnna i hlawhtling har viau a nih pawhin Lalpan tum a nei. Lalpa fak ram rawh se. I tum dan in kuai her phen lo la, a remruat leh thil tum nangmah a tlang theih nan Lalpa hmah lo tlawm mai rawh. Tah chuan Lalpa malsawm i dawng ang a, lawm takin a rawng i bawl thei ang a, lawm takin a chanchin tha kan hril thei dawn a ni. Chuvang chuan a thuah Lalpa la ding reng e. Keia Pathian thu hi lo pawh sawi thei a ni lova, ka ngaihdan a Lalpa remruat hi lo pawh rem thei a ni lova, a remruat leh a duhdan hian a kal a, Thangte hi a duhdan hian a hruai zel ang a, a pian thar leh a evan rei tawh em avangin a duhdan hi a pawm dawn chuang lo. A lo kal hma zawng thlan ko tlang thleng ka luh hma chu ka ngaihdan hi ṭhiah ngai a ni. Ka ropuina tur te ka lo ngaihtuah leh zung zung a. Ka ṭhatna tur te ka lo ngaihtuah leh zung zung a. Ka ropuina tur ka ngaihtuah miah lo emaw ka tih pawh hian hei ka ropuina ngaihtuah tih pawh inhre lo khawp hian Sitaran min lo bum a kan lo ngaihtuah daih thei maw? Kan ropuina tur te hi ama ropuina tur ngaihtuah ang deuhin min ngaihtuah tir thei a nih chu. Hei in chian lo chuan a ngaihna awm lo kha kha maw? Kan ropuina tur te hi kan ropuina tur anga dil miah si lo, a ropuina tur anga dil tak si hian chhungril lamah hian Tang ru thiah si lo, mahni thlarau tilim engin a min hmuh tir loh chuan hmu thei tawh si lo hi a lo awm a, tum a neih zel hi a ngai keimah nia. Lalpa fakin awm rawh se. Keimah hian a thu a din reng a ngai. A chhan chu ka thu ah ka ding zung zung si a, ka ngaihdan ka thlak zung zung si a, ka ngaihdan ah ka ding hma si a. Chuvang chuan Thangtea hian Lalpa hi a ngaihdan ah a din tlang loh chuan Thangtea hi a kal sual dawn a, a thihna tur kawng a zawh mai dawn a, a dam dawn lo. Ka dam theih nan ka tum dan chhiah ka nat a, Lalpan a tum dan keimah a tih tlang a lo ngai ta a ni. Pathian chu a thu a ding reng e, Lalpa chu a thu a ding reng e, a thu kan sawi te Lalpan kan za tan malsawm rawh se.